ka thon thu cher te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa thon thu ngei ram tak tak ron ti chua zel ka tu mang nam sipai chambangte aziak tu zo chom pui pa a chun zom na rova chuan kan hmelma te chu an tam lo po ni lo kan tlan chiat du miao lo chuan an tlan chiat angai ani mai India sipai za in min ron charge ta ang se mizo army som lo om taila ama sa piang lo kap thu taila soma pariat na chuan ron charge zel ain bokhupa position lak an thangang chung ho chu ol sam taka emo impact tir emo har salovang man lai kan pi le pu te po khan British sipai zatam tak local kha tlan chelovin an lo beya mizo hnam hi hnam huai sen le lulul nunglam malam ta hmelma te laka chon ngai lo ti an hriat hnu khan an fin rol choin sawi an lo tan puya ma se hnam fing ta jok nge chuan an kolonia min lo da ta a ma se khang lai British kan ti don nge kumpinu kan ti te khan min ngai sang hle sin nam huai sen nam rin om thian tla kan ni min lo ti sin ole tuna mizo tlangwal som kwa vel kan oma mizo tlangwal chuan vai som kan hlau ngai lo kan pi le pu te hre rengin kan ram tan huai sen takin kan beidon lom ni heng lai vela om bom te pang ho te hi kan pi le pu thlang ta ma sa te an nia kan ram lo sat zau tu ma sa te ni kan pi le pu u nau te ni he ni Mizorama om te hi sap hovin min hrualin fin na tam tak kan nei pha heng kan pi le pu te kan u nau te an lo hnu fal deuh ani poin kan hu sit tur ani lo kong dik le ma son na kan pui zelang kan lalte sai lo te zadeng ralte palian khang ho te ho po khan khang te ho po khan kan ram hi an lo veng him thina tuna East Pakistan kan ti ram zau tak Sazek tlang dung zong zuk te Sazek lui te hi pi le pu te phwa ania Mizorama tanga East Pakistan ilu chuan Sazek lui iron kanang chuta tlang pui lungsir tlang thanglai lungphun tlang mai khor tlang chipui changpui meidum lui thangnang tlang zopui adik tak chuan kan ram vek male chu wangin keini tuna an thate mizo army te hian kan pi le pu te lo nei sa thi le thau pola an lo hum him sa hi kan hum him don lom ni mizo kan nia rin om na le hwai sen na dikna nen kan beyang Kolkata ka le khazir lai chuan Tibetan te vai te le Chinese te po hian min ti boi du lo a chan chu keini mizo te hi chu kan te na a vai mar cha anga thak kan nia kan tlan cheve ngai lo ka ti thina sap tronga ka soidan chuan pol kwa pol somin in om vem lo ngai tharo we Mizo people are very small but we are very hot just like a chili we never turn our back to our enemies we used to fight to the end while blood flows like a river our policy is kill them all and come back alone ahantia an hotupa rova thu sei chu atam jok chuan an hrithiam hek lo lal thianga alo ding chuaka kan hotupa thu sei om zia ni bera ka hriat chu hetiang hi ni e keini mizo te hi palian tak chu kan ni lova ma se vai mar chate thak deuh ang hi kan nia kan hmelma te laka kan hnung kan chhon ngai lo a top thlengin kan hmelma te chu kan bei thina thisen chu lui angin a luang thina ni kan thu pui chu hmelma te chu thak vekla damin lo ki ro ti hi ani top mai a han ti chu rova ho te chuan kut an bek na sange mai hun ola lo a om lo sipai tactics shan zirin an nileng ani ber mai anin saseng na tura mithi zon thak pok thak dan damlo hliam hruai dan sipai an be na hwal dan le an be te hwal dan le engkim an zirani mai zanlama chuan an omna kem ron run tur sipai lo kal thena tur oma grenade an kam zia atu kan sut le zia boka section 10 an section theba film khut takin duty an in da zia zan laite jing lamdar hnia te an hotupa chuan an duty thaim tin an kwal zia achang le a second command tlangwal thiangan a han kan kwal boka an discipline a tha hle ani December ni somni pathum malo ni chuan
engtin nge Christmas kan hmanang ti an han ngei to ta a somni rual chu pon hia in thenin ramwak turin an in tira section commander ji kale a ho de chu pangkhwa emo chakmakhwa emo po ni se bu fai ngei to turin an tia mana sipai paisa cheng sang an lakha zanga ve vein an ken tira a thon chuan chakma an ni emo vai an ni emo an thil lak sak lo tur paisa pe ngei tur ani an ti ni ji kale ho te chu ni rengin an kala ram hnoi ngo puikara lai thim dona kho pakhat an va hmuwa tin khur takan han thil thlai nu chuan chakmakhwa ni ti an hria sipai hmel an hmu lo wangin khuwa chuan an luta in lian bera an han luta an chakma hotupa chaudhary in alo nia India sipen omle omlo an zota chaudhary chuan voin khan an lo kala an hole to mizo sipain hu chuan ron report nga lang chu min tia min the thiam ula kan report don chu ni tilo chu kele kharbari chu kan thi ni mai min the thiam ang chu engin du a han tia mizo sipai lam chuan bu fai kan du hei chiang zanga kan neya hemi man hi bu fai min pero an tia chaudhary chuan a fa patlang bal chu thu a han thila a chuak ta nga la reilote a chuan chakmanu panga vel chuan bu fai an ron phura mizo army ho chuan an roksa ya da in khwa chuan chhuah san le ta a an kal tur chu chakma chaudhary chuan naute u hrethiam ang chu India sipai hela kan report don chu ania kan khwale ke mani kan himna tur ania lo in beng phim khur mai ro u tin thu a thla a hetia mizo army vakal te po hian he chakma pa hi a felin affair ve hle mai an ti ni hi somni pali December zan dar som pakhata ji kale a ho te chu bu fai zo tok akin kem an ron thlenga kema lo om ho po an him hle mai pol khat dang ro to na le a section te chu khwa hmulovin an lo hong le a jinglam dar li vel an lo thlenga ma se Hong Kong a zukchal an ron kap hlok maya an ron phur na sa mai atu Christmas ni chu bu changrum le sa in roi an the doi theidon ta an him ngei mai Christmas ni chuan roi an thea an hlimin nuam an ti tlang hle maya ma se hetih lai po hian an kem pia tlataka hun than thana section khat chu duty an in da ringa zanlama chuan section team te po duty fim khut takin an in da thin December ni som thum pakhat ni chu alo thleng le ta kumthar lomdan sapel turin mi som hi vel chu ramwakin an chuaka heta po hian an van neya savom lian deuh mai thau deuh le sakhi pahnih lai an kapa savom hriak phei chu an era a thau an la teuh maya silai tela silai nal nan le cheinan a tha hle ni hian saka an chan lai hian chakma pahnih an sa chan na bula chuan an lo chuak hlol maya mizo sipai te chuan khoi tanga lo kal ngei ni tian han zo chuan an tlan ta phut maya mizo army te ngei po a tha ta chia lova san chan zo chuan an saka sa chu bom ranga phurin an kem lam an pan ta wang wanga thil than dan te chu an hotupa rova an han hrit chuan kan in rin anga yang naktu kumthar ni chuan min ron be kher lawang ma se chakma pa ten kan omna lai vel an hrit chuan an local nge yang sota duty na tura khan ngun takin duty in dang chu fatu ho ti lo chu in ring ringin om ula section tinte platoon tinte in ring ro ati zong zonga kumthar sangkha zukwa somsari pahnih ni chuan tu ma ti buai lovin kumthar roi chu an the thei ta thova kumthar ni tlai lam chuan hmelma lo lang an om lo na a grenade chu an vakam le ta thova mau bur lian dewa grenade a liver poisa chu an han thuna lazai fei takin grenade chu an hlinga chu hrui chu kongsir le lama an thunga chu hrui chu an pal vei chuan grenade mau ro chhunga da a liver poisa chu a ron lum chhuah rualin a kep a han puak dam anga secondly chia chu grenade chu a puak dung mai don ani rovale lal thianga chu an ti dun malmala mania chakma pahnih an unauten chakma pahnih an nauten an hmu khan an ngei a ti thazan theilova India sipai an thrit chuan an ron be nge a rin om tlat ani chakma khwa Pakistan sipai ten an silai tha in du du khan nei ro an ti hnu loka India sipai zahnih zet an lo soi sak dan le an huwa battalion commandant Butta Singh in thosain mizo sipai te chu kaman vekanga ka phwar hlawm vekang ati ti ma Sipai a soi te kha an thriranga nal thianga chuan thian paro Colonel Butta Singh chuan
a chou hle mai cha malbe I chou angem Kolkata karate zir thu te kha min shila a han tia rova chuan thianga ka hlawi ringem chutiang India Army Colonel ho som po ka chou male kala in tok kan la in tok mai thei he commanding officer ne hian ani za thak du khop mai chi pui khwa kan om laia brigadier amin kai san tir kha India CID in an lo hre ve nial nual ni om takani an hotupa chu brigadier palian takani ti in an lo report ni ome ka hming po rova ti in an lo hre to a ke point he an commander hi butasin ani ti po ka hre ve dei to a Punjabi pa palian tak la thalai takani ome malle mala hanin fiam chu chak om du fu mai brigadier tak tak emo bin tinin ka hria ka rengla nangma min pek chop fiam kha ani maya kumsang ka zakwa somruk paruk kuma V battalion puar zamoya defense minister min disband khan pulal lian khan commandante inzom du takin tin sergeant rank min pe a kha po kha ka chom tak le tak lo po ka hrelo upoi boya chal tlang tangwal soidan taka nang hian theibong semin brigadier ni na min pe a kan thianteho la chuan tuna hian brigadier tak tak chein min chei to sia atia anui hok hoka nal thianga chuan o indi to tak tak alom kan thiante la Arakan lama an kal vek to heng lai Sazek tlang dung le Mizorama lama chuan ilal per to lom tuma nang ang om to heklo kan naute ho la hian an han ngai sang em khop mai cha Pakistan Sipai captain ne na English in han in biale captain in azazia te che te kha an soi ranga I ho te som ni velin India Sipai za ni rual zet in han kir dan ten han soi phei chuan an ngai sang thei hle che sin ibula chuan hlo vak po an nei lowang ke po chen paro ibula chuan hlo vak ka nei lo war tactics ishil he in ka hria ani a han tia rova chuan khaya thiam pa min fak vak vak te su hete min fak vak vak chuan man loka kan duty kal tur bom nula te ina kan ria kha ka soi chaw mai turasin a han ti chu dal thianga chuan rova ti le adar han ben tho chu arwala an nui don hok hoka January ni som ba sang zakwa som sari pani tarik ninga ni chuan mizo sipai pani chu ramwa kinan kala saka tur an humai lova chun chofa khun chuan an chofun nen an chak tlang zola chuan chofak tur chuan an kal chowa tlang zola chuan thinglian tak tak mai han lon osam taksi zardu mai hi oma he mizo sipai pani te hi rina le denga an nia rina hi patelam harzet hi ania yo he thing chu lon vanom hmel ve azar te la chu han thut vel nan anom don hi le ti le lon chho arwala atong lang lang renga an thlang lama zuk thlir chu angoi chat meya denga chon enga tinge rina I tong lai I top chat mei nui chungin ron tia rina chon denga lo lon ve vat han ente atia denga chu rang zetin thingkunga chuan a han lon ve a rina chon khu han en ve te atia a han koka India Army le Mukti Bahini Sipai an lo chho thoi mai lo ni in an tam em mai le hala denga chuan rina te rang takin kan kem lawa kalang kan hotupa vashil patang atia rang zetin thingkung atang chuan an chuka man mo takin an kem lam chu an panta a kem an han thlen chuan an thianten an lo hmuwa an hmel atang chuan thil engemaw a om ti an lo hre ngal mai a rina le denga chuan khoi ange kan hotupa an ti ngal phong mai a an thoma rova le lal thiang an ron chuaka rova chuan denga rina enge ni ta a ron tia rina chuan kan kem bei turin India Sipai le Mukti Bahini Sipai tam takan local an tam hle mai a han tia lal thiang chuan wisila han ham tora mizo Sipai ho chu an lo tlan khoma rova chuan hei India Sipai le Mukti Sipai ten min ron bei an tumani hmel hle mai a rina le denga te ramwakin an va hmu hlova kan lo in rin ve angai don ani in tran hun thaba khan in ring tran ula silai mu tam tok nen in tui thol te kha tui ti khat te kang chu kan vain kan om ki mem a han ti zoma mizo sipai ma se mizo sipai pathum chu an lo ramwak bo alo nia rova chon khoilam rama ngen kal a hrein omem ti in a han zota tuma nan kalna chu an lo hre si lo ma se tlangwat pakhat chuan solam son panin ka hria alo tia rova chuan thian pathiang in vazong don em niang sipai pahnih hruaila LMG pahnih hi keng ula kan pia lama tlanga son lo tom ula ron kir su ang chu
kanin ka chuan hmelma ho chu an hnung lama tangin ron bei dawn nia LMG pahnih in keng dawna hmun hrana in son zung ula ti chuan tam takin an huala kan hmelma te chuan an in ngai mai dawn ani chaw le chi fun te ula tui thawl khatin tui pai bawk ula all-in position tura in ring ro mi pahnih in cha chhumin rong ball ngal ro chaw chhumin rong ball ngal ro a han ti zung zunga Mizo Army ho pawh an in siam ta sang sanga rova chuan a ho te chu in chi khat pawh tawlh lo tur a ti ni hemi ni hian India Sipai an lo lang lova rova chuan a Sipai pahnih te chu vachian turin a tira a kem atanga mel hnih velah hmelma Sipai te chu an va hmuwa an lo kir le vata an hotupa rova chu an va hrila rova chuan zana min ron bei dawn em niang nge jing lama dawn attack an ron nei dawn zawk a in ngei tuah buai ve hle ani tlai thim dawn thun pawh chuan hmelma te chu an lo lang lova Mizo Army ho chu an in ring hle maya zanria pawh an in ei chawka zana an trencha om vek turin rova chuan a tia in duh chuan in mu chawk ula mahse zan lama hmelma in min bei lo ani pawh in zing lam khawvar tirin min ron bei nge yang khawvar dawn chuan in ring hle ang chu a tia tlangva lal thianga te chuan an thian te ramwak pawh an va hmu hlova zawng an lo kapa lal thianga chuan khoi a bun kha likila a sa then hi phulraw thein chhumang kan chhum hin vele hei kan chawfun nen hian kan eyanga kan kem bul hlavak lova kan om dawn ania hmelma hovin kan kem an bei hnuah an hnung lama train kan bei thut dawn ani kan tran hmun kan son zung zung tur aniang a chan chu tam tak anga min ngei theih nan a ti zung zunga tichuan zawng sa chu phulraw mau thein an chhuma an a ti thalai chu an hem hmin bawka chu hrang hnih thevin an in sema chuan in kham chuan lal thianga le ho te panga chu an kem lampadin an kalta a an kem atanga kem khat vel tlangah chuan an tom ta thapa mut pawh an mu hil lo zana in kahna om chuan chi ve ngal mai tur an ni sia mahse zan khua in silai a rit a si lo bung thumna Colonel buta singh jing khwan han var det chu amaka avin India Army le Mukti Bahini Sipai te chuan Mizo Army kem chu an ron charge ta Mizo Army la pok som chengrang nen an lo in ring thap mai si MMG le LMG la amu tam tok an nei boka an lo in ring si breta carbine le sten gun la an lo kau sa bok zan lama khan rova chuan jing khovar tira min be ni chuan rifleman ho khan lo kap phau ula machine gun ho kha chuan yat za hnai an lo thlen hma chuan lo kap su ang chu atia Mizo Army rifleman ho chuan an lo kap phar chawa hmelma lam la in an ron zuam na samai chuta yat za vel an lo thleng tang tia chuan le Mizo Army mi hrang var rual te chuan silai chikim MMG LMG breta carbine nen an lo sai ta tak maya a thum ta hlek maya hmelma ho position la a han bok la in mauzum an bo an tre vong maya rova chuan Mizo Army kan ni tuma zam su in chi khat pawh kan tolh tur ani lo ti in a ho te chu a fui tuar renga chuta hmelma ho hnung lam atang chuan lal thianga le ho ten an ron bei ve ta machine gun a rit a dot maya hmelma ho an tal buai tan ta thi le hliam an tam to si an hnung lama train ron bei tuan om nen abikin mukti Sipai ho chu an zam zuala an trap chel chul to maya heng ho hian India Army ho pawh an ti zam zowa chu mai ni lovin mukti Sipai te chu tlan takte in an tlan chheta maya India Sipai enge mazau tin an zui chuta zong hmelma lam chuan flag var an ron zar ta a rova chuan kap to su a han tia silai ri a re ta ka chuan hnung lama tanga lo kap tu lal thianga te chuan ngoi ru silai ri a re ta kap to su a ti ve ta a silai ri re chuan hmelma Sipai ho chu ban pharin an ron ding ta a ding theilo hliam la an tam Mizo Army som hnih vel puak rangkeng the thawiin an va khal khawma Sipai zahnih zet an va mana hliam la an tam Sipai silai an khawm vek nu chuan Sipai engemaw zat chu an mi hliam te vala turin an tia an Sipai man ho chu mual zawla an thut khawm tira rova chuan MMG le LMG putu te ho chu an position a in ring taka om turin a hrila hmelma ho hliam chu an rum chu maya rova chuan an mi man ho hnenah chuan damdawi lam thiam an om le om lo a han zawta Bengali pakhat Mukti Sipai zinga mi chu doctor alo nia
a thei ang chuan hma han la a ma se damdawi nei hek lo a buai ve hle ni rova chuan tunge injing a hen hotu ber tin han zawta a hnung lama thu punjabi palian tak chu lo dinga ke hi Colonel Butta Singh ngak ka ni a ron ti ta a rova chuan va pan hnaya hliam te nem tin va zawta chu punjabi pa chuan hliam engma ka nei lo nang hi em ni brigadier rova tin a han zawta rova chu anri a za hle maya a thian padal thianga appoint kha ania ma se rova chuan brigadier rova ka ni tin a changa Colonel Butta Singh chuan Mr Rova khuta chak makhwa ka hote zahni lai mai I lo soi sa to a tam takan thia tam takan hliama nang le I hote hi man vek ka tum chawa Mizo Army patero te chu kaman vekanga ka phwar hlomang an hotupa brigadier rova po in be puya ka chaw te kalo ti to a khang te khai lo hriat ngei ka ring Kolkata le khai zir line karate zir thin ti po ka hria a ke po army officer kan training line ka zir na sa ve hle to ani I noi chinang hiang ka hne che chuan ke le ka hote hi min chhuwa vekla ka hne lo che chuan min that donia ma se ka hote hi chuang che ati ta cheu maya heti la hian lal thianga le a hote an lo thleng phei ve a mukti sipai pathum an ron chom phei boka an ron luina samaya heng ho hi an lo thidera kan ron manani hi ron tia mukti sipai te la chuan an hlau em maya sipai ho silai le ruksai kha an khom vek kha ania chini le thingpui fe dut le biscuit an lo ak hnem hle maya belian deuhin thingpui an lum mup maya thingpui thum le chang an ei lo na lo rei to nen Mizo Army ho chu an phur hle ni sipai ho silai rifle chu a bolt an thon veka an puak rang ho po a magazine an thon vek boka ruksai panga an khung khoma mukti sipai panga han a tira tikhan in kem lama howang ula in muang chan chuan kan ron umang chu kan ron umang chunga kan kap hlum vekang chu an han ti chu an kal rang hle mai an ron tak takanga an kap hlum vekang ti chu an hlau hle ni rova chuan hetih hi chuan hmelma ho silai hi man tlak ani talo an silai mu le granite kha lak sak vek tur ania an chini thingpui fe dutte avain lak vek tur ole hei an hotupa Colonel Butta Singh hian han in nuai chak dewa khoi lam ve ma in tranpui lo tur a han tia chuta Butta Singh lam chu hoin thaile han in nuai chinang hiang atia a pistol pai chu lal thianga han ken tira a kor a han phela rova hian ram hnuaya army azom hnu po hian nitin karate practice na anei renga a han in phel meu chuan a sa chu a lo thangei mai Butta Singh po han in phel vea a palianin a omte chu hmul thum maya an han in ve ta chuta le an han in be tan tak taka Colonel Butta Singh po karate lo thiam ve hle maya back kick flying kick karate chop topa song rova chuan a khape a han pet taka Colonel Butta Singh po a thuhlol mai ni tina rovan karate practice na lo nei thin chu a langta ani Colonel Butta Singh a lo har le chuan Mr Rova min thadro le kaloin tiam to angin ma se ka sipai te ho hi chu khongein chhuaro a han tia rova chuan kala chak bik chong hei nem arm wrestling kan ti leng chu tualzawl a hian blanket han pha teu a han tia a ho te chu an phur hle maya rangzet main tualzawl a chuan blanket chuan ron pha a rova hi a ban tha chaka a ho te tuman an hne ngai lo ani Indian Army Colonel le Mizo Army chu an hanin el le ta best of 3 in an han tia rova chuan arilwin India Army pa hi chu a hne ang ti a ring sa a ma se chakti ratum rut tlata a ho te jinga mol pho taka siama du lo ani an hanin el tiang maya rova ban chu a thlep ta vice sipai le Mizo sipai te chuan kutan lo beng dar tara atum hni na chuan rova chuan Butta Singh chu a el thlep ve ta final round lo ni ta an hanin el le ngat ta rova chu a tran hmel na samaya ma se Butta Singh chuan a el thlep le ta a lom hle ni turani anui vur maya thingpui lum ho po in an lo pe ta rova chuan duty a om ho kha han pe masa ula hei kan vice sipai te po hi sem vekang chu an zara kan ne ni hi atia rova chuan Colonel Butta Singh chu an kem chunga lut turin han soma a ho ten thingpui le chang an ron pe a Colonel Butta Singh nen chuan an ti dun ta a rova chuan Colonel
Keni Mizo Army te hian India Army te hi kan holova kan ram zealand hi kan du chu ani mai ma se centrala in ho tu te hian kan independence chu an phal der si lo chu wangin silai kan lek alo ngai ta ni Mizo te hi lal nein kan oma tu ma min obet ngai lo British hovin India ram an op nu in kan lalte nen an indova indrem la thuthung an ziaka India chunga omlovin British ho hnuaya colony in kan omta kumsang kazakwa somli pasaria India a independence don khan kan du chuan independence thei kan nia ma se ho tu pahni in ni puite ron lovin India be an lo thangta chuta an thu zia po Mizo te chuan an du chuan kumsom hnuwa anin dang independence thei ang ti ania a han tia konlel buta sing chu ngoi rau rova rova chuan ki po hi brigadier kan hi tak tak hleinem ka thian pa in fiap thuin he brigadier ni na hi min pe hei kanaute ho han tu na chuan brigadier tak taka min ngai to mole atia anui hokhoka ole konlel buta sing in vain ka chua don chewa kan threi pui pakhat le chem pahnih vel kan hu chiang chu mun zol deuh lai in sam fai nan in hmang don nia in hliam ho te le in sipai thi te thur turin helicopter in cha don nia hei in wireless po kan pe le tang chu in silai ero chu a bol te magazine zong zong mukti sipai te khan in headquarter an lo da mayang in silai po in hon le vek don nia a han ti chu Colonel Buta Singh chu alom hle maya aban ron lek chuakin rova chu achi beita a kalome Mr Brigadier he thulom om hi ka hote kan thil veange atia ding ta a hote chuan thingpui lo in mek hloma chua zalen an ni don ti an a hote an thil chuan an lom hle nain an oi lo deuh bok si Mizo Army ho hian an ka hlum vek an ring ani rova chuan lal thianga chu huisil hamla kan hote ko khomla in siamila arang theng berin helai mun hi kan chua sanang India sipai ho hi tuman kut thla lo tur kan chua vekang a han tia lal thiang chuan huisil han hama local khom vek ula ronin tlar ro a han tia an ronin tlang nu chuan lal thianga chuan voin hian kan sipai te in che tha hlea tuma thi le hliam kan om lova hei kan brigadier in vice sipai te hi chua vek tur atia tuma in kutpo thak su Mizo Hnam huai sen ngil nei le zaidam kan ni thin kha hreipui pakhat le chemtum pahnih kan hnu chiang helicopter lo tum theinan an sam faianga dam lo hliam tuar an tam sia a han tia Mizo Army ding tlar chu vice sipai ho chuan an han thlir thin MMG le LMG baka pok rang breta carbine sten gun vice sipai ho chuan ral thuam an lo nei tha emani hi an ti hiala Mizo Army ho an han in siam zo chuan kaltur chuan thu an han peya Sazek tlang chim dam zong chuan an kalta a Mizo Army te chu an ti nak nak renga an hotupa in vice sipai te a chua vek mai kha vice sipai ho khan mak an ti om mange engting nge an thian te nge ran soyang ti te an in ring siaka an nui le dar dar thina Mizo Army in an chua san hnu chuan Colonel Buta Singh a ho chuan mualzol helicopter tumna tur remchang chu an han sam faya an thian te thi le hliam te an la khoma an wireless chuan an headquarters an zuk bia a rangarangin helicopter pahnih an ron tir ngala an mi thiruang le hliam te chu an thiar tran ngala Colonel Buta Singh po hliam lo thiar tu hmasa helicopter a chuang ve ngala hliam le mi thi te helicopter in a thiar zo hnu chuan sipai Mizo Army in an man an chua le ho te po chu an headquarters lam pan chuan an kir ve le ta rifle sten gun le LMG te an ak furna in pakhat ma ka thei omlo rifle bolt le puak rang magazine zong zong kha Mizo Army te khan an thon veka roksai panga khat tlatin an denga mukti sipai te a tirin army kema da turin an lo thon kir dai to ani kha hetia Colonel Buta Singh le a hote an che chiat veo awang hian an general eastern commander chu a helicopter in a lo kala army special court hon ania Colonel Buta Singh chu general eastern command ma ading ta general John Colonel engwanga che em ngei ni khota chakma khoter utte bula Mizo Army tlem tein I hote zati rual an dara tam tak an thin an hliam boka tuna India sipai tha zanga rual le mukti sipai zahni chuang nen Mizo Army za emolek in han beya tam tak hliam le thi sipai te zingan oma an man le ngal bok cha sipai zahni chuang le mukti sipai somnga don nen enge omzia soifiaro a han tia avin hle maya
buta sing chuan kapu idu le min court martial mai ro heng mizo army ho hi andram le hnam zalen na swal tu ten nia an huai em ral thom an nei that ba ka an hotupa brigadier rova hian war tactic athiam em a ho ten an za in an ringa mi huai sen fel le zaidam takani ke le ka ho te min mana tu man kut thak po kan tuar lo thatakin min chhuale veka kan silai po min pekir le vek boka India Army hi kan holo chewa kan ram zalen na swalin silai kan lek mai ani e atia kanin thendon po in asipai te chuan nui sang in min bai bai chu jong chu ka soi the ani atia an general chu angoi vungfunga chu ta athin rim chu ading hloi me nangni ka officer ho colonel te major te injinga tunge chu mizo self style brigadier rovale a ho te bengam om chu an brigadier le ho te tichimit emo hanman themon om chuan promotion ka peang atia major pakhat palian le nun ron hmel zet chuan kapu min tiro mizo army zarwal beitur chuan platoon hi somruk vel kamamo ang Mizorama po sipai platoon khat the tho ka hruai chuan mizo army zarwal aia tam ka dar fo thin ani a han tia eastern commander chuan chu major chu a en wang ole katirang che sipai chu idu za ti hruai theyang a han tia mase major pa chuan kapu sipai somruk ka du tok remiti chuan voin tlaya ka chuak nga lang ati ta cheu maya ral thuam tha le silai mu eitur nen major le a ho te chu an in ring ta a ho te chu a han fuya mizo army chinchang ka hria a lau reng su mi huai se nan ni lo Mizorama po khua a zahni rwal an lo om poin an tlan chedar vek thin an brigadier hovin kan man vek donia kan ho huna barakhana kan neyang ram le whisky du tokin in inang a han tia a ho te chuan kutan beng dara ma se sipai dang mizo army robale a ho te lo beito chuan an colonel buta singa telin an vachak don lo em an tia chulova mizo army khwa an omlaia india sipai an lo lo a an tlan chiat thin na chan kha khwa mi te an ron ka chil an du lova mi pui tor an hlo wang in sa seng an ni jok thin ani khati zong kha ni le phot ro se